Man lai hian mei chenau pang pakhat mel tha le nung chang tha em hi a oma a ming chu Hazeli ani ram noi nai taka anu nen chawin an khosa a an hausalavin an nu fa a an dam kho chwa ve nan chuan an in ring ton ve a chu wang chuan an in ngeiin an in ngai na hle ani hunte chu kal ve chelin Hazeli pon a mangai tongin pasal ani ve ta ni kha chu ram noi let liama a pasal nen lama om chu aril ruk ta a chu mun chu anu chen na atang chuan hlatak ani anu ama chawa tur chu ngai ngam lovin Hazeli chuan kanu nangma chau chuan ka chen tir theilo che ani kan hne na iron om ve du em ati a anu chuan ka fanu ngai twa ka ngai lo helai muna hian rei tak kan lo om to a he in le kan chen om fel tak tak te hi engtin nge ka kalsan theyang min ngai twa lovin I pasal bula chuan kal ro ati a Hazeli chuan an chen om te hne na chuan kanu hi thatakin min lo enkol sak ro o anti a ti chuan an zawai chuan an mang tha den dena a pasal te kholam pan chuan angkal ta ani chuta chang chuan Hazeli chu anu in atanga hlataka a chen alo ngai ta a anu tlo tur chuan an mani dai dang tu ram noi cha tak paltlang angaya chu ram noi chu akong a cheng chha in ram sahlo om tak tak an om trewani chu wang chuan Hazeli pon pasal ane ni ti lo kha chu anu ala mule tareng reng lava angai thein alung aleng hle ani anu thalak te chu enin aril ru chuan kanu hi adam that le thatlo ka shemya lava a upato in ama chawa chen angai ta si a thil thalo te hi achunga thlengta se engtin nge ni ta ang ti in anu chu angai twa hle mai chuta aril ru chu siam fel vatin anu chu tlo atum ta a zin tura a in siam lai tak chuan a pasal chu abula arun kala anu pui thil ti tum chu shengalin ama chawa a chuak tur chu angai twa hle mai Hazeli ne na chuan kal chu idu tak setami ani chuan keipo irwalin kalokal ve ang ati a Hazeli chuan kan pania kan kal chuan tunge kan in hi lo enkol ta ang isum don na te po abuai fek to na sin alo ti a pasal chuan ram noya ram sa lo om tak tak an om chewa din mun lo om taka I om theya sin alo ti le a Hazeli chuan chutin min ngai twa lutuk du su ram noi chu himdam takin ka kalpelanga kanu ka tlo zo ve la karon hong le ngal do na lom song ram sa ti so lo om hle ma se mishing ain an fing bik lo ani a pasal nem pa chuan an ti a ti chuan a pasal chuan kal chu arem ti ta a in mang tha in Hazeli chuan azin kong chu azo tan ta ani ram noya chuan chu mei che huai sen tak chu ama in akal chau chawa lo om chu mun tina a om ani ti sherengin in ring takin a om ru renga reivak lava chuan kongsir tangin chingne lian pui hi ron zuang chuak thutin Hazeli kalna tur kong chu arun dang ta chat mai chu chingnya chuan a unil om lo zet chuan meichia lano pangle mel thatak mo a tha e chia lo tur ka lo zon lai tak ani a ka chia lo ini du em ti in Hazeli chu an chong khuma Hazeli chuan ama thachak na ringot chuan chu chingnya chu a hne don lo ti sha in lau hle ma che a hlo na te chu a thup sham shama ti chuan dam takin chingne ne na chuan chibai chingne du tak ram noya ram sa zong zong zinga fing ber min lo mu fu hlo chu katan choi moina ro pui ber avani cm ma se isya tangin ka anti lai tak chuan chingnya chuan athu soi lai chu ron pot chatin
thupek ani chu ka thupek te inyal ngam ani chuan ila sheve mang alo ti khur khura Hazel chuan kanu tlo kalo tum me ka kanu ke enkol masak phot lo chuan ichia hlo ni a nangma enkola ngai sak che hi ka theilawang khongai takin min kaltir sham ro thakhat nuwa kalo kir le anga ichia hloa chuan kalo changang atia chingnia chuan mei che fel takini ole inu tlo chu ka phal sakang che ma se inu I enkol zo vela helai muna rong kir le hi I intiam turani atia Hazel po chuan katia ma che kalo kir le nge yang atia ti chuan chingnia chuan Hazel chu akaltir ta ani Hazel chu ahlim hle mai man mo takin chu chinghe swal takne na chang chuan atlan che thafata ma se reilote akal le nu chuan sakei lian tak hian akong chu alo dang le tatlat mai sakei chuan ril cham mel takin Hazel chu an ena khatam tak cho ka e to lo nuwa tuna hei ka ma a ilo lang hlol mai ka van nein ka van lom te reng em I cher ti chu ka mu theya ma se I eitlak thawang alo ti a Hazel chu in ngai to avatin sakei ne na chuan sakei chakle za omber I chun cho a min mang tur hi katan chuan choi moi na ro pui berani ma se I mu ang hian ka cher ema chingnia po khan min kaltirani anti a sakei chuan makti takin kha chingne du am zet khan akal tir chemo avamak ve ati a chuta Hazel chuan kanu mutura min kaltir angai ni thakhat nuwa chuan kalo in ei thavin kasa te chu alo tui to via wang itan min ei turin atlai lutuk ka ring lo ati a sakei chuan aril ru in he mei chia hian asoi dik via wani he mei che chaklo tak hi khoya ma atlan che theilawang kadu huna kaman theyang reilote nga le chu aswalna kashelo ati a ti chuan Hazel ne na chuan isoi dike tun trum chu ka kalti rang che ma se thakhat nuwa he konga nge hian ilo kir le ang ti min tiam tur ani ati a ti dan kong dang talo chu Hazel po chuan ole ka intiame ati a ti chuan sakei chuan akal tir ta ani Hazel chu rang taka tlan chia in ram noi chu achwa santa a lo omle har satna te tok ma se atopa an in nuam tak chu athleng le ta ani nu le fanu an han in mu chu an hlimin anin ngai ti shat takin anin kwa vong maya ti chuan Hazel chuan anu chu ti tur chul te chu ati puya apasal ne na an chanchin hlim tak te chu an shila ma se alo hon konga ramsa lo tak ato te chanchin ero ashil tel lo anu chuan alo duatin a enkol thahle a eitur tha te alo pe ka wang chuan Hazel po alo chak thale ta hle mai lim taka hun mangdunin thakat chu an shat lo karin alo zo tareng mai Hazel apasal ne na a hon na turni po alo her chuak vele ta ram noya ram sahlau ama lo nga kring tu te chu ngai to ro rovin Hazel chuan ti dan tur thatak angai to chuak ta aron kallama athil ton te chu anu chu ashil ve ta veka chung thu anun an shat chuan a hlau thongin a fanu chu angai to hle mai Hazel ne na chuan afan poi tak em engtin nge kan ti ta kang ho lovin ka ne na hian cham kum khwa mai ro ati a afanu chuan tanu lungai su ti dan tur ka sia alom ati a anu nen chuan mai ra lian tak zongin ang khwa a an va kwalta a atopa chuan mai ra tam tak zinga alian thaber chu lom takin an lo ta vata
mai chung chu ama chut na leng tok fel che in an kher kwa a apon lam chu mihring hmel rap tak angin an kher kwal boka ti chuan anu chu mang tha in kal turin mai chunga chuan a thuta a chunga a thut nu chuan anu chuan mai chu nem vakin kong hlui to taka chuan alum taba bawa chuti lai chuan thakhat atlin to awangin sakei pon aril ru in vo in chu kanin tiam angin ka eitur ka hne na alokal ni ani thakhat nuwa chuan asapo atui to ngotang ti in kongsira heizeli chu alo nga kran to a chuti lai tak chuan thil rum ri a hreta mai chu alum chak em awangin an che vela leite chu ati che dur theya sakei chuan lo en rengin chu mai atanga o lo chuak chu mak ati hle mai chuan kalson ro u konga changkhan in thiar filim vat ro u ani lo chuan kachil per vekang che u ron ti twara mai lian chuan abul aron lum thlen vele rang takin kongsira alo zwang son thawa ti chuan akal tirta ani sakei chuan en zuin mai lian le rap tak ama a chak taka lum thei anti a hre chiang chak ta hle mai chu lum zelin sakei po chuan shat chan le zwal tumin a ve zel boka ti chuan chingni omnaram chin chu an thleng ta sakei chuan helai hi chingni omnaram ani lom ni a fin phakar awangin alar hle a ane na kalma saphotin thil thleng te hi kan shil ve te ang ati a chunglai vela kong chu a hriat chan awangin chingni omna a kal tur chuan kong toy lam chu a zota a chuti lai chuan chingnia po chuan heizeli lo lan hun chu ngak lel takin alo thlira kongsira chuan alo ding ve rana aron thleng trep to ang chia lo thar ka nei chuan engma ka ti angai to lawang alo ti a chuta alampana sakei local a mu chuan sakei ne na chuan nang sakei swal engwangin nge karam chunga iron kal anti khurkhura sakei chuan chingne u nau pa min mu chu mak iwati melve hei aya thil mak shil tur che in kalokal ani anti a ti chuan a thil mu chungchang te chu a shil ta veka fing phakar ti taka chu chingnia chuan ngai to na thatak anei ta a sakei ne na chuan ruaman na har salo takani konga hian thil zum le lung kan lo da cheu don nia ati a an pani chuan lungsiam tak tak te le thil zum te chu konga chuan an da ta chewa heizeli ve thung chu mai chunga chuan thu in aron lum ve zela chingni omna chu aron thleng ve ta aril ru chuan kalom hle engkim tluang takin akala chingni omna ka pel hnu chuan tluang takin in ka thleng thei to ang ati a chingni din na lai aron thlen don chuan ring takin local kiang ro u anti twara ma se ram sa pani te thangkam chungchang chu a sheve der lo konglaya lungsiam tak tak te chuan mai chu lo chunin atopa chuan mai chu a phelta heizeli chu leya atla thum ta chok chuta le abula sakei lian pui le chingne kau ham tak kha anron lang ta thuta ahlawin atha aphang hle sakei chuan nangma vek mo lo ni engtin nge min buma tlan chiat itum ngam zo ati a chingnia po chuan alanda na chuan kan lak atang hian ikalbau thei to lo ani hi alo ti ve a ma se me chefing tak heizeli chuan sakei le chingne za ong tak te u chibai in lo fing hle anti zaya din mun lo om taka ading ta ani ti sha in aril ru chuan avan boy thak tak engtin nge kan ti ta kang o anti a ti
ti chuan sakei chuan ching ne na chuan a tha e kan pahni in ei mayang ka chanpual ka hlau then ngai lo ania an ti a chuta ching nya chuan ni lo ka chia hlo tur alom alo ti a sakei chuan ka thu soite I nyal ngam ma mi tu na ta na thaber chu ama kan ei hi ani an ti a ching nya chuan ole karem ti e ma se engtin nge kan in semang alo ti le a thutluk na siam thei mai lovin an pahni chuan na sat takin an in hnial ta a Hazeli chuan a hlau na te chu thuk bau vatin an inkara chuan avadinga an hne na chuan topro u in hnial to su eng angzong ponti ula min eidon thau thawa chu wang chuan keiman pui dan cheu kan ngai to ange meya ro hian sa chu atui berani alo ti a ching nya chuan asoi dikani sakei nang thing tua tur wala khomla kein he me cha hi kalo vengang ati a sakei chuan minbum itum vai chuan aman chu ipek nge yanga yang ti pa chuan thing tua la tur chuan akalta a anu rei vaklawa chuan thingbung tam tak aron la khoma me chem dan an shat lo awangin Hazeli bok chuan a chem sak le a mei chu alo al na sat fe la muang changin mei chu apan nai ta a chingna duam takle sakeiril cham tak chuan Hazeli chu an ei cha ka ni ti shat tak hian an lo en dau tawa an ngai to na a chuan sa mero tuitur zia an ngai to a ma se Hazeli auri an shat chuan an phuta zok mai chung ram sa swal takte an swang to narama an omlai khan Hazeli chuan rang takin thing al hlwa chu alo la a an mani chu aron vomta ani an ni pahni taksa chu a al hlwa maya asalutuk min tran pui ra u ti in an tlangkwal ta chiama an taksa a multe chu al hlwa in thi an hlo ma wang chuan me al chu ti top tumin thei top an chwa a thinga an lute an tawa ti chuan na twar ti shat takin Hazeli chu angkal santa ani afin na le a huai sen na mangin Hazeli chuan ram noya ram sakul le swal ber pahni te chu a hne ta a tu na chuan mai chunga abiruk angai talo muang changin an in lampan chuan akalta a an in a thlen chuan a pasalin alo muak vata Hazeli ne na chuan Hazel himdam taka ilo kirle thei hi iwan nei hle mai din mun lo oma idingem alo ti a Hazeli chuan achunga thil thleng chu a shilve ta veka chumini achang chuan Hazeli pon anu chu ram noi pal tlang chuan atlo ta fawa kalkung aral mon to awangin anu po arwalin akaltir ve thei ta hial mai khatil thenni achang khan sakei le ching nya te chuan Hazeli ram noya aron kal an hu chuan an hlau thei hle a mai chunga me chia kha alokal le to man mo takin tlan chia ang an ti a Hazelin a mu lo nan an lo biru sok zelani chung thil thlen atang chuan anu en kol turin churam noi chu ti boy tu om to lovin adu huna Hazeli chu akal theita ani atop ta ole he chanela thon thu min lo ngai thlak sak chin tu te zong hne na thinlung takin lom thu kan soya like le comment te kha in thlashung lavila ala subscribe lo te pon khongaya min lo subscribe ba min lo share sak zel turin kan ngem chewani e